Kapi thian nu thla ka hmu thin he thil hi pilal ringin ano panlaya api thian nu thla hmu thin chanchin min hril ania pilal ring hi aboral khan kumsom rukmi vel hani towa kumsang ni som panga kum khan aborala ano panlai ni chuan he thiltawn huni hi arei ve deuh hlek tuang ti chu kan ring thiam mai ome atong kamang hian kan da mayanga tin engemaw thuin kal thel deuh te halo omani poin an thu soi ka hriat te kan da khom mai ania chuwangin ti sual deuh te halo omani poin milo hrethiam hram hram don nia atong kamang hian kan da nge he thil hi kumsom mi vel kani laya ka thiltawn kha nia kei hi no panga po a hran chi kani vea meichhia ni maila kan rual pui mi pa tam zo kha chuan min ngam ngai ho lova meichhia ka rual pui ka kom thin te po hi meiche ho laka chuan mi pa ho laka chuan ka chan thin zo kani ni kha chu tuala chuan no pang ho chu kanin kom khoma achang le kanin biruk sia ka kanin zoi zoi mai boka chhun cho fa khun lo ni vela chuan kapi chuan chhun cho fak turmin ko honga ina chuan cho chu ka han bara heti lai hian chome hi kan nei lo thei khop maya marcharo mui rod le chotlang ken khani maya ma se ahun lai mil zel hian pathian po hian kan ril ru hi milo ti puitlin sakati mai khatianga chotlang ken tur nei lo kha no panga po tam takanom thinani kei chu chutia ka chhuale nuwa chuan kapi thian nu kanina lo leng thin chu adam lo ti an soi thu chu ka hria a hnu re lo te a kanina ka han hole chuan kapi bula chuan a thianu dam lo chungchang te chu ka han soya ani po chuan a lo hria erong bol ma anina chuan han thut ve du thu te kei po chu leng rei lo tur le ina chuan ho thuai turin min lo tia ka han ho kher kher chu ka in chheril ru ang reng khop mai kei po chu ka thian te ho omna lampanga chuan ka tlan le thuaya rei vak lo nuwa chuan erong bol chu alo hun to mai bok nen ina chuan kalo han ho chhawani heti lai hian kapi chu alo la ho lova meite chu lo nun vea cho chhumna tur tuital chu lo chuan so ve man karil ru ka kumno pangte manila khati hun lai kha chuan ti tu turan om ngang lo chuan ka ti ve thei vek to ni kapu le kanu le pa te chu ram lampanga na thokin an chhuwa ka kele kapi hi erong bo lampang chu kan kuta om deuh ber to ni chutia mei kanuna tui ka chuang kai deuh chuwang tia chuan tui de na lampanga chuan ka kut chu ka zuk sil fai do na kut ka sil tur tui nova tui ka suak chuak chau tia chuan kongka chuan tui mo hi alo kal ni ti hriat deuh mai hian aron ri rak raka kei po chu tunge lo kal ti entum chuan kongka lampang chu ka hoi thuaya chuta chuan kapi thian nu tuna dam lawan ti mek chu aron dak ta heu mai ni chu kei chuan makati khop maya api chu idam to ni mo api nenin ren zui hoim ni kalo ti sok soka pitar ni to wang hian api ti hian ka ko ve mai thina ani po chuan engdanga min chang lo chuan hei ka tha to lu tu ke ati ve maya alo lu do no mokatia ma se alo lu talova a in hera luka lampang chu arab chik phei tra ta leya chuan a chu thlata niang chu kepo chuan makatinga ngani yang kalson mai na chang po ka hrelo kaum huna chuan ka ding ngoi de reng mai chutia tuide na bula ka din reng lai chuan kapi chuan mami aron tiri chu ka hria kapi hi helai kan kai trena hian hanlon kai mai hi ahar sathina wang hian chhozong hi chuan akaya kai hi ngai thina milo kai te aron tia katlan phei thuaya kapi chu kai trena chuan kabahlang kai ta ni ani chu aron lu deuh owa pi ni chin lu khan I thian nu kha lo lenga sing inron in zui ho mokatia khoya nge kal de ya kalo tia kapi chuan tu ka thian nu mo atia dam loi wakan kha kati chuan kapi chuan a oyom lo maya
kalau ho don point an khoma mu renga lom biak pon min chang pe trok trok chawalom ati et mai sia makka tiang ring viu mai midang an lo kalanga I musual ni lo mo min tia ma se eng ma chu ka soi chun zom to chuang lo kapi thianu thla chu ka mu ni nge ya ka in nga ya ni nia liama cholkar khatbel zuta liamang tia chuan kapi thianu chu aboral tange nge ya kapi te thian ho po hi anin lampanga hian an chuang kai ol lo thina ni kapi thianu ka ti hi ama ai chuan tlemina upadewa ma se kumu palampang hi chu an lo upata an dam tlan hi chuan an no pang chen kom le dial mai thina kholaya tiang hol chunga ponwar an khuma an han kal kun deuh sap thin te hi munuam hi ka ti riau thina hetianga kapi te ho an han boral tak nuwa phe hi chuan lung hi an ti leng viau jok mai thina ni kapi te thian ho po chuan an ngai ve ni yang an in an kal lo le a hu ho hian thlanua lampanga chuan thianu boral ta thlana chuan nileng deuh tho hian an va thu thina tlai erel hun vela an lo ho vele dial mai thin nikhat chu kapi chuan ke chu voin chu kaleng chuak lo mai tiang herot hian la tlema zong hi kan her tiang atia ke po chu ka thian te honen chuan kholaya infiam turin kan chuak ho le ta ni chhun chofa kalo hun chuan kanin lampanga chuan chhun cho ei turin ka hoa kanin lan theina kanin tanga in thumna vel chulai konga kallai chuan kapi kan kai trena la herra ratbula chuan amaluka boralta kapi thiannu chu thuve ni tlathian ka zuk muwa ka kallai po chu ka ding chot nge achang le kapi sam abek vela uai thla te chu alo chul mam sak ni mai hian ka zuk muwa chutia kain reng chu min lo mu ni ngei turani kalampang hoi chuan mi chu ran thlir dau mai ma se ke chuan mitla lek lo chon kala in ring thowa ani po chu ating hluaya kanin chung lampanga chuna lu ta dai mai le kapi omna lampanga chon katlan thuaya pi tunge bula thureng kha ka zuktia kapi chuan makti mel deuh hen milo ena tuman lo kal hlei nem ke ma chon lom ka thut hei la ka hermol mol hi abeng chenglu tuka tu man lo kal du lo atia chutianga atong mol mol lai chuan herota chuan sa te chu an tat le pa bor boka ke chuan an thu renga lom in chunga tun luka khana lu kha katia kapi chuan nang hi engi hriani mo thilmak deuh hi soi mai ni atia kan pi tu chuan in chunga chuan kanin zui lu ta kanin ni hi in lian ani lowa el sep deuh hleka sakni ma se tap chhak lampang hi tlemin a han pong lu dewa amba khi chu pindan hi aton hi na maya thlang lampang hi kanu le pa te mutna niya chhak lampang hi kapi le pu te tlema achi lampang dewa hian no pang ho kan mutna min siam sakwe bokani han kal phei hian parda tlema zong alang tlang hung lo nan kan zar ve ni maya amba khi chu han pin phuina em kan nei san lowa tin komchar lampanga hian chuana kongka puya le boka chula chu ain kal thlap mai bok si kan hoi kual vela mihring chu se han chhuana tu reng bok si lo ama luka kapi bula thu ve reng ka mu kha ama luka boralta kapi thianu thla kha ani thei mai angem le ti te karil ruwa lo omani afin fiana takom lo ma se aboral ma luka kanina adam lo ina anlen pui lui to nuwa alo leng lol mai ka mu te anu dewa kapi la herlaya ambula lo thu ve reng ka mu te kha kapi thianu thla kha ninge tura ka nga yani kanu naw pa thla he thil hi kain hlo thin laya kanin hlona nuina a thiltawn min hrilania keima tona ni chi lowa amai ro cheu ani hian hetiang lampang hi ngainom ka ti zong takani ti hria nge ni chhun chol kan nei laya thingpui kanin lai chuan an no pan laya au na pa thla akumrol pui velina aron tlo dan chanchin chu min hrila chu atong kamangin karon da chuak mai don ani
Kei ni hi aizola piang le seilian kan ni ve lem lova kan khua tak chu tuna po hian in tam takala ran lova in za po an ting kher om love chu khua chuan kei ni po kan piang in kan seilian na pasalte kan han nei tak nuwa hian aizol lampanga kan pem thlave roi mai kha nia chutiang chuan tun hun hi kan lo thleng chho ve ta ni kan no pan lai chuan kanu unau pa hian fapa keimang rual vel hi anei ve thowa chunen chuan unau kan ni pialama hian kanin kom ngai em maya thian dang po hi kan kom tam lo khop mai sikula po kan pani chuan kanin koma school bana po rong kan bol zok ti lo chu kanin thla lo ni ber mai exam te kan han nei ve a chunga chuan kanin thla ve le dewa amba ka chuan chhun zan zom hian kanin komani hot mai khati hun lai khan kumsom pathum vel kan ni ve toin ka hria ke chu in lampanga kanu hian min chhora du ve deuh to wangin kaleng chuak man vak to lova ma se kauna pa chu mi pa lo ni bok nen kanina chuan aron chuang kai ol ngai lovani tlai khat chu ruwa hi mi deuh seng maya kauna pa chuan an puan pho seng a thei ngil ti ka han hria ka han seng sakani ka seng zawa chuan in chunga chuan kan lu do na kong khar chu aloin kal hau lo maya aleng ni tura ka ngai kha nia chutia kan lu chu kaunau pa chu thuthleng se a chuan anuam sam vak lo nge ni alo mu zar mai puan chu kapom lu top topa thuthleng se amut lo na lam zo ka chuan ka the pheya ke chuan ruwa sur bur te chu ishelovem ni hei in puan pho po iseng lova karon seng sak che hi a then hi chu a hu man deuh mai the ani heti hian dari la naktu ka ni lo chhuwa ve lia inzar thale meidon nia reiza rangai lowang ti pa chuan kan juk soi deuh nok noka ma se kaunau pa chu a khuwa lo sik hlu mai lo ni ka juk khoina haban vel te po chu alo savur to maya alu chu anani ti hria deuh mai hian amin polo beng hlei thei lova tong po atong hlei thei lova enga tinge idam lo mi ka ti chuan o ti ringutin min changa thudang chu a soi thei to lovani ke chuan damdoi te em kan tilea damdoi ei tur om lo atile troka abak chu engma po ka zot bel to lova ti kha lo om ro kanina ka juk chuk thlange damdoi ka juk la ang ka tia ke po chu rang lu tukin kan lampanga chun ka tlan thla thuaya kanu hne na chuan na chhong na kan kol le kol lo te kan zo ta paracetamol chu tlem kan ei zo lo chu lo la om hlo maya om zong chu ka hum chhowa kaunau pa chu pahni chu kai tir ve ngal thot mai ei tam deuh chuan a tho po a chak deuh nge ang chu ka tiril ru ni damdoi chu kan ei tira puan te chu kan sin that tira rong la chu alo la bol der mai si lo kanina chun ka chuk thalia kanu bula chuan adam lo thu te rong po alo la bol lo thu te kan soya kanu chuan ani chuan ipute te han lo hoanga ei turan nei don novasin lo han bol sak mai ta che min tia ke po ka le chhole thuaya ei rong te chu kalo han bol sakani heti chung zong hian kaunau pa chu tho poron tho kang ei lova amut muna chuan amut lok maya achangin alu chu na ti deuh nge ni miron hui le zau thina ka juk chuka tuivo te chuan kan dep sak thina ma se rei chu chhok thei tak tak lovani heti ngang hian adam lo hi kala mungai box si lova karil ru chu ruk tak chuna mang ang ru khop mai darkar khatbel aliam le hnuwa chuan kapute te fe po chu an lo ho thuaya ani hne na chuan thilom dan zong chu kalo hril ngal zunga apang te chu an han deka alo savur mai le ngal na chhok na ka pe khan a chhok mi alo pon ni mai thei ani ti chuan kapite chu damdoi le tur na tlan chuak le al thuaya aron le ta damdoi te an hanin pe ya ke po chu kanin lampanga chuan ka ho thla ve le ta ni choi kham ve le chuan ke po kaunau pa te lampanga chuan ka chho ve le
enge an to ti te ka han ngai changa ma se tlai lama mi ang tho khan alo la tho kang pe hau lo maya na chok na chuan chok ve deuhin lang ma se aluna ti chu ala re thei tak tak lo wani chutiang chuan lekha pozir lovin arei deuh chu ka han men pui ve reng maya keini u nau hi kanin zuina sa ka ti to kha chutianga ka kop pui ber thin andam lo thut mai chu keipo chu min thong ve hle ni nge yang kamut po chu chuak hlei thei de lowa ma se kapite chuan mami zu kho to ro hei zana rei to don iuna pa chu a tha ve le mai don alom mutona dam toy te kan pelianga adam ve le mai anga tia keipo chu ngai thalu tuk lo chuan ka ho thla ve ta ni ka ho do na chuan kan bai bai sha ma mi chu en pe ma se aban chu avai pe lova amit tu te chu atla lek lekin ka zuk muwa karil ru te chu ana thar rum rum mai ina chuan ka chuk thla keipo zunram te ka thiar zowa chuan mutmu tu turin khuma chuan kalon kai thuaya ka tong trai na te chuan kaunau patan chuan kan tong trai ke pa ma se amak lutuk aboral don wange ni tong trai po chu tui hlei thei lowa chutianga adam lo mel ka han mu chiang bok nen chuan mi chu a thong ve hle ni turani ka tong trai lai te chuan ka mit tui te chu atla ringot mai ka tong trai zowa ke po chu zandang aya rei kaming bok nen kamu thil chu lo chuak thuaya kamu hil ve ta ni chutia kamu chuan mu mang ka lo neya kamu manga chuan kaunau pa dam lo ba kha ka lo hmuwa tlanga phul huna chuan kan lo in fiama heta tlang ka ti hi kan sikul kalna tlang hi niya kan school kot hi phul deuh kan yawang hian anuam thei hle maya fulai phe hi chuan ahnim ron tro sang tur hi kan lo sang fai thin bok nen ti tham hi tro me ulova a hring dak mai thin bok nen nuam kan ti thei khop mai chuta chuan kaunau pa nen chuan kan lo in koi zor zor maya school te chu kan lo tlan huala chuta ka tlan lak lo lai chu ka bana chuan ron huana ka ding chot mai na fe mai hian ka ban re ka chuan a mer de uwang wang maya chuta alam chu ka hoya a mel kanen chu alungai mel riu hian ka hria enga tingeya I trap do na mi kan tia ma se engtin ma chu min chang chuang lo kain ring lai chuan amit tui te chu aron tlaringot mai le ngal ka biak la chuan mi chu chang chuang der si lo wa ma se zona kan zo ta ka chuan a to pa chuan ka ngai don hle mai che tuna tanga reilo te a hian hlataka I hriat ve ngai lo hmuna ka kal san don chea chuta tang chuan heng lai khowela I chitla hi kalo thli rang thinang che hatia keipo chu angai na ka shelo bok nen ka ding mol tok mai ani chutianga soizo nuwa chuan ka bana vona chu thla kan sikul thang lampang ramngo lampang a chuan a chuk thla ta dai mai ani chutianga min han kalbo san ta ka chuan kamu mangma ni se ka ngai hle ni yang ataka chuan kalo trap chhuwa kani chutia ataka ka trap chhuwa kanin tung har chu kapute te in lampang a chuan hanri deuh hak thom hi ka hria chumi rual deuh tho chuan mihring trapri hian aron chhunzom ngal zat mai bok chuta chuan kaunau pa chu a boral niang tirin na chu chople chilin keima chuna om ve ngal ringot maya are vak lo nuwa kapute chu lo tlan thla kong khar chu aron soi deuh dot dota kapa chu tho chuak thuaya chuta chuan thilom zia chu ron soya keipo an tong ri kalo hreve vek bok nen kamut muna tang chuan ka trap chuak roi mai chapal te ka buna thuam no te ka hatha sok soka kaunau pa te nama chuan ka chho ve ta kan thlen chho chuan alo chat thla vel deuh chi atowa aban te ataksa vel te chu kan chul thuaka alo la lum deuh thur bok nen kalung chu a chena sa em maya ka trap bang thei me lovani e a toy zong soi tam mai la atuk chon lampanga chuan kaunau pa chuan vui liam ta ka kom thin ber chutianga an boral thut mai chu ka tuar ve hle maya chok ei hlei thei lova tin school kalpo changna pakhat ma ka nei lova
ka chung ten min ti lue wangin ka kal ve ram ram ani bere tin school kal hi hriom ka ti ber ni hran lova holam pang hi hriom ka ti zok tak chu ni kanina aron chol koi lo poin kei anin lama ka chol koya kanin fiama kanin chaina sa thina tu dang ma hi kan kom ngai mi lo bani kaunau pa hi hetia kanin kom ka tia wang hian tuai reu tura in lo ngai mai theya ma se ama hi tuai ani lova kei hi kan no pan lai chuan pa lek lek zok thin chu kania chu wanga in kom ngai reu po kan ni sabha ve na te hian dai na ya hi chuan ka zui ve zau zau thin bok kaunau pa kan han voiliam zon nuwa khatianga kom tur nei lo kanom reng ta ka chuan zoi zo in kan veng na ya thian te chu kan chhar thar chop ve le zela ani ho po chumilo kom ve zela keipo kara ve me chuan kalung len zual pui te po chuan mi chu kian san ve deuta school kalpo ka phur ve le viau to mai chutia kaunau pa kan voiliam atanga kar khat chuanga ve tang tia chuan zan khat chu kanu nen chu chuan ina chuan kan oma kapa kha engemaw poimo ti na chuak ni tain ka hria kanaute ho chu ponto turin an leng chuak bok chutianga kanu nen tap chhaka vokcho basra chanpa kan thut ngoi reng lai chuan kei hi tap chhak lampang hoya thu kania kanu hi thutna tlema zong kan nei ve lampang le chuar tlem kan nei ve lampang hoya thu nia chutia kanu vokcho chan lai andak chuak chu aron tre ta hlut mai le keipo chu thomri wadang hria turam lo kara kanu tre ri hre thut kani boka ka phuna sangi mai ka eude uzuk maya enge nia in sa tami ka tia kanu chuan in sat love atia ma se amit menga chuan enge moni hlo nei ang tla thian ka hria enge nia kan tinun lea ma se ka hlawa hlau nge ni engma chu soi du lova kan pindan kong khar lampang chu amel te wung wung ni hian ka hria tite ipute te in lama ileng chho de te anga tia hetia leng chhowanga ti lai hian avok cho chan lai po hi ala chan zo mi lovani khati hun lai kha chu tun lai thil nen hian te khin chi hala ni lutuk lova current eng kha kan nei ve ni maya chu po pindan lama pakhat chaukalam panga pakhat chitur kha kan nei ani maya khati laya kan balp chithin la kha tun lai mi ten in hria thiam dan tur chuan ar ina an chithin ayeng po sende ru mang chi kha niya kanu nen chuan kapute te nama chuan kan chowa kan han ti ti ve lu ama kapa po alo ho pain kapute te na chuna ron lut ko ya kan ho ho ta ni kanaute ho po reiwak laba an pon to chu han lo ho a zunram te kan thiar sap sapa kan muta hlomani chutia kan han mu chu zan lai vel hanita ome thok chu ka har sat deuh thlata wangin kanin le dona ka che theita te lo mai ka ban te chu vai chua kan tuma ka ban mor tak nial po chu ka duangin ka che thei haulowa ka hria thiam dan ber chuan ka chunga chuan tui moni ri deuh mai hian ne soem emin min thut se chutiang chu ka chan berani thok ka lak te chu aboi lek lek to maya ka chunga chuan tunge thu ti la chu bok khop ti ti dewa mu kan ya wangin ka hre thei der mai si lo ma se chutianga ka tal boi tangial dona ka in hriat lai chuan ka pa chu an mutna khum lampang atang chuan aron kho khur maya chuta chuan min thut bet tu po chu a tho kang ta niang chu ka tho de huai mai ke po chu ka duang chuan ka che thei ta ka pang chu ka lo del muna samaya amur deuh chur mai kanin le chu ka te lampang ka ban chu ka duang po hian ka che thlei thei lova kan vai don thina ka tha chu tom deuh tlat mai bok karil ru chu an fim tana amalu khan min thutu omang tat khan ka hre sia tunge ni tang le ti te chu karil ruwa chuna lo lang zut mai hetia kan mut hian pindan lampang lai thi chu kano zela ma se chauka lampang hi kanaute zana anzun du thina wang hian kapa hian off lo mai ro hatia chuta kan electric bulb chit chuan pindan lampang po hi tlema zong ron en theani kanin thing har kan hoi kual vel chuan kamut na
kanau te nena kanin rina laya parda veng reng deuh kan zar bula chuan tuimawh ding hi om hian kapa hmuh a chumi chuan kalam chu lo hoi ngur maya mi chu mitlalek lo chuna lo thlir vung vung ni mai hian kapa hmuh a ka hlau chu ka phu deuh zuk mai bawk kapa chu aron tho chhuak anga kamu that le that lo mi lo en ni tura te chuan kan ngaya ma se apiana chuan kapa chu tiat deuh si lo ngun thluk zo kanen chuan a hma luka min boral santa ka kazen kaunau pa ngi mai kha niin ka hreta tlat mai le a hma luka min thut bet tu po kha karil ruwa chuan alo lang ngal zut zut maya chu kami hmu chu kan chung kwa mi chu ni hau lo ti chu hrilnon ka ngai lo kher mai le ma se chu mi chu engtin ma a in siam che hran lova ma se kaunau pa kha ni ti ka chian hnuwa chuan mi thi to ni na chuan karil ru chu aran lu khat nga la hlo na chuan chople chilin ke po chu min tuam nga hlup hlup mai om dan tur po chu thiam har kher mai le kari zai chu ka keu hlim thoka ka in khuwa ka puan chu ka del kil ngal sok sok mai bok chutia kan mu le chu ka thom chu lo na dewani yang ka pa chuan mami enga tinge iban beng cheng ve meron tia ke chu ka tong ngam to lova ka shelo om mi to mai ani chutianga ka pa in thom te ron nei le ta ka chuan chu thil chu akal son ta ni mo engma ka bulvela chuan ri waron nei talem lo bok chumi hnuwa chuan zan chu lo rei zela mu chuakin meron mana ke po ka mu hil ta thuai ani atu kholo war chuan kanuin thuka mei chem tuma thoma nei vele ka tho chuaka azunram ka thiar sok soka midang lo thobe ma chuan kanu bula chuan zana ka thil hmu chungchang te chu ka hril ngal sok sok mai kanu po chuan zana vokcho tur basra chanlaya athil hmu chungchang te chu min hril ve boka kanu hmu hi kanta lang ve hrim hrimange khatia basra lo chan mulmula sitting room lampang a hoi pheilai khan kaunau pa thani om taka hriat chu kan pindana chuna lu zuk lai lo hmu ni ome chuta ain rek nai khan ke chuan ka ba hmu ve lem lova kaunau pa chu kan pindan parda kar tang chuna lo dak le zuk zuk thina ni oma chu ka hmu ve thei si lovin alo hmu bik ni turani a hlau chuan kapute te na khan kal turin mi lo hruai dei ti na ni chu chutiang te kan hriat bel le ta ka chuan ka hlau khop maya ma se kanu chuan kanau te le kapa bula chuan engma soi chuak lo turin min tia keipo hian tun thleng hian kapa amboral tabok nen tu bula ma ka soi chuak talova tun hi ka boi khat soi chuana hani ta reng bokani sikul lampanga po hian kaunau pa hian mi pa bik hi thian kom pahni khathi chu nei ve a chung ho bula po chuan aloin lar ve ni ome ma se ani ho hi chuan amboral tanga kumli nga ve to hnuwa eng mo kan ti khom na a chanchin kan soi chuaka chumi tum chuan an soi chuak ta chawa chu ka hriat le dan ani maya an soi dan kil kel kha soi dik lo po ka nei mai thei kala hriat angang hi kan ta lang venge mi palampanga chuan a kom ve ber thin ram hnuaya sawa te thang ilo velan kam tumpoa azui ber thin lalzarana soyang hian kan soi mayange zan khachu kan pon towa kan pon to rei deuh bok ne veng phei lampanga kan pon towa kanin biruk sia ka keichu ka biruk na chu a phen ma nge ni tu ma chumeron mu thei lova atopa chuan ka ba chuak tok maya chutia zante reita ka chuan kan hodar ta sang mai ni veng phei kan ti lampang hi kanom na sikul venga tang hi chuan a hla deuh hleka chuwangin zanreya phei hi chuan no pang hi chu helai kan vengin kara hinan tei ngai mi ulovani lalzara chu kan veng lampang pan chuan zanrei to taka chuan ron ho phei ani ome veng phei kan ti le school vengin kara hian tui khur lian nu tuk lo hi om ve a fora hi chuan kan khomi puiten kan tlan ber thina ni ya chulai lo thlen phei chuan kan u nau pa boral ta thla kha tui khura chuna lo ding renga ani chuan lalzara chu alo nui deuh sun suna ma se lalzara chuan
mulo angena tlatani chu kanu nau pa tha chuan lalzara lo ho phei chu aron zui phei zela lalzar te nen hian in hlat lo te mai kan nia chuta lalzaran a soi zel dana chuan miron zui zel tu kha ka hoilet ngam to si lova akal ri le a thom ni tak te chu ka pen rual chuna ron ve zel maya rualu ten hetianga kan hnunga atak mu turam si lova kalri kan hre thu chuan kalma saro han ti la an ti te kha ka hre chuak uaya ma se chum te chu soi chuangam chi ni to lo hrim mu le kha ka hlau lu tuka kalchak po tumila ka kalchak hlei theilo ka kai zatha te chu azoi vek to ni ma in ka hria kanina chuan ka per kai thuaya luka chuan ka zun chu chuak hle ma se zun rampo ka thiar ngam to lova chutia kong khar ka hona ka khar don kan hoilet le chia chuan inin lampanga hian aron chuk thla ma se akal ni point ka hrelo leichung dewa khan ke po pen silo khan atleng del ni berin ka hriani tin lalzara chuan kanu nau pa thlaina apon to holam alo muadan chu min hril ve bokani midang dang po kan rual pui then khat hi chuan muzo zo no thina ni ome khatia kumno pangte maya zan khat thil tholik maya an boral thut kha athla kha alunga oi thengang bik lovanga khuwa le vela chuan aloin la thin po anima na le ka thian pa thlain min lo tlo he thil hi kan mo nu naw ten an college kalna an thian pa thlaina atlo chungchang min hrilania chu an tong kamang hian kan da mayange kei hi kumsang ni som pakua July thla vela tangkhan college kha kan tran veya ma se akum le luk kumsang ni som ni kumtran tir lampang tangkhan class te kha kan kalmu man le hlei thei si lova ma se kan kal chuna khan thian tle ma zong chu klo char ve manani khatianga lockdown le shipui lenga wanga class te kan kalmu mal thei lova online vela exam te kan han nei rabarap nuwa khan college po mumal lo deuh chuan kan zir zo ve tamaya ke po chu zena lampang chu kami sa lutuk lo boka BA certificate kan nei ve ta bok ne kan kholam panga chuan eng motin kapa chuan motor te kan langa chungte chu I khal to nia min tia wangin khopui lampanga chuan zena chunjom po chu katum vak to lim lovani kumsang ni som ni pali vel bor khani tain ka hria kan thian pa pakhat college cha lekha kan zir puya ka kom ve zo thin pa chuan kan khuwa chu alo la hre ve reng ani ang chu enge motia kho chak lampang tlang dung fanga aron jin tumin kanina chuan aron lut hlol maya kan hanin mule thu chu reilo te chau in hreman maila kan lo in ngai ve hle ni yang kan ri chel chul maya ani chu ke chuan khoi ngei la kal zel don aizo le tlang don em ni ka ti chuan ani chuan ka hrelo le min chel chuan ka cham thei reng tho te han ti khomoi ve le a chutiang chuan kan thian pa chu zan khat aron riak ve le ta ni chuta ani chu tu ka chuan aizo lampang pan chuan a ho thla ve le mai bok kan thian pa hi cher sang lampang ania alu hi tunlai tlangwal ten an tiang deuh hian a in met pa chi hi ni ve a tin meizial hi adu em maya kuwa po hi ai olo kanin kum ve chuna po khan kuwa hi chu choi takhiana e ani ber mai khatia ho thla kha kan hriat lovin dam doi lo khoi thina ni ome khatia lo jin chho po kha dam doi a ngei lai takalo nia khatia aizo lampanga an ho thale kha dam doi chu alo zu khoi chunjom le ni ngei turani a hnu rei vak lawa chuan alo boral tam ai ni ome ma se ke hi ka phone hi chiang kon no wang hian hetia college kan laya kan group ve then khate po hi message hi ken mumal theilowa chuwang chuan a boral ti po chu kalo hre luk lovani a boral ti kala hriat ma zana chi hian ania kanina chuan thil mak tak mai a thlen tak ni zana chuan ke chu thutthleng se a chuan kamuwa ka chung te ho po pindan lampanga chuan an muwa
hetia thut thleng se kan mu chan po hi zanrei lampanga chuan in khelen tura omdon wangani kamu chu kalomu tui hle maya tui taka kamut lai chuan rapa thing kan hak chu podo tuman omni om tak hian ari thuai maya ain choi deuh dot mai bok kanin hi asam tai pania chutianga thing han soi deuh loya chuan kanin po atar lampang lo ni ve to bok nen asu deuh loi mai kapa chuan mama enge ni tia thin amut mun atang chamiron awa ke po chu phak deuh chuap chung ka tho chuaka keima kanilo vokvel hi an chuak ani lo mo te kan tia ma se a thoma tang kha chuan pon lampang thoma ni lo wa kanin chunga tang nge in kanin chu rapa chuan ain soi tana ni ti chu ka hre ve reng kapa po chu ran tho chuaka rapa kan thing hak chu fak thum vel chu aloin podok zur mai atla kero alo tla em lo wa kapa chuan hi eng tinge ni yang avan magdon ve zote vel thilti ni lo mo hatia ma se zote thilti ni lo ti chu kan pa pha chuan kan hre chiang dun khop mai kapa nen chuan kanin en he hoa thing chu kan podok ta lo lowa achung lampanga chuan kan ha thale ta ni keipo zunram te ka thiara ngai thalo na em po kan ei than lowa zunram ka thiar zawa chuan kamut mun lam chu kapana kamu hil veli mai bok kamuta tanga reiwak lowa chuan kanin bang askarting chin hi rangwa niya achung lampang hi tile kan mang vea tile po hi kanina upa ve deuh to ka ti kha a then lai hi chu pop te po ve to ni chutia askarting chin rangwa chu arin zu di ta pur maya kapa bok chuan mama nang mami miron tilia keipo ka harlim ve hlol ni sia kapaina keima milo au pho mai chu kaning lek zo kani ponlam atangna ni chu kan tia ani poron tho chuaka torchlight paniron keng chuaka pona chuan local te helma hian min tia keichu pon han chua chi dinglam pangatang chuan helama tang hin local kuala keive lam pangatang hian karon kal kuala nga tia kan han kal kuala mishing te kha annu ma umlo mo chiang deuh khanen ro atilung lunga athinarim nganga ni yang ani reng la taka hetianga mian mu to nuwa hanin fiam kol vel hi kapa hian angai thei ve vak lovani torchlight keng chung chuan mishing nu ma omle omlo te ati tu ni om te chu ka jong kual ve zela ma se tu ma reng mu kan nei lova kan pa pha chun kan in to ka ti te ikal na lam kha kal nuam zo kang heram chu adiak reu lu tu ka hatia kan pa pha chun ina chun kan lu ta kan ke te chu kan han tlo thuak ka kan mu ve le tamai bok chutia kan mut nuwa chuan kan kom thlang lampanga chuan thap deuh rai ri hi ka hria zote hur vel ni tura ka ngai maya chu tapri chu alo nai zela kan kom thlang kan chuk tua huan an tram tlema zong kan chin na bul vela huan palte chu mol tho hian han ru ri thuak ila chutiang chu ang ka ti ber mai atra pa chuan a shut ni ngei turani ari le rokor thina kei chu tile apop chulai zona tang chuan kan bi thla chuta chuan amma luka lozin ka thian pa ngi mai kha ka zuk muta ni chu ani chuan lungchiat melem e mai hian kan huan pal chu lo dom ngoi maya alo kun deuh ngoi mai bok makati khop maya achunga chuan enge thleng tang le ani hi a ho kha aizola thleng lowanga kan khulam panga hian alo let lenga kong te hi bo ni lo mo le ka tiril ruwa ma se ngai thalo na em po ka nei zui chuang lo ka thiam pa chu ni tak tura ka ngaya amma luka ka pa in torchlight de lo ken chua kha ka huma kan huan lampang pan chuan ka chuk thla ta ngala ma se ka zuk thlen chuan eng nu ma mu turom lo ka thiam pa po chu ka mulo hrim bok makti deuh chuan kanin lampanga chun ka le chho le ta heta hi chuan hemi zan bi ka hi chuan engma thomri wa han hriat le han ton ka nei talim lo wa atuka kan chung ko atuk thuan kan bar lai chuan ka phone chu aron ri ve hlol mai chuta chuan
college kan laia ka thian kom ve thin pakhat chuan miron phone hlol mai hi lo nia chuta chu ka thian pa chuan kan thian pa kan kho lo zin ka ti kha aboral thu chu milo hril tamai ani aboral dan po hi ahmalama ka soita gang khan adam doi ti angei thut reivak lo ngeya atos to ka anti lekha ataksa chuna lo zo chi to lo wa anvenga luikor pakhat kianga thinan lo charani ome athi chan chu odi ti na ni ber chu aboral hun po nimin jing lam pangkha lo nia atharau chuan ke chu min nga yanga milo tlo ve ni ngei turani ka chungte ho bula chuan kan thian pa aboral thu te chu kan hril ve a ama lukin kanina local bok nen kanin chu alo tlo ve ni poin om lo san lo katiril runi amai ro chu khatiang thil kha chu han tong non to lovila ka du khop mai